Vawiin tlai kan siur turah chuanin hmasain Pathian zarah hei kan inhmukhawm leh thei a lawmawm a, Zoom atanga han tih vel phei chu inthlahrun awm duh ka tia, hnua mahni siur han ngaihthlak leh phei chu in thiam lohna hi an na duh thin a. Amaherawh chu a tha zawk tur a nia nge. Engpawh chu ni se hei Pathian zarah hun duhawm deuh mai kan ti dawn nge, kan hun tawn te Israel ramah phei chuanin hei natna hri te pawh a kiam ve zel a, chanchin thar kan kan hre vek ang a. A chuanin chumi piah lamah chuanin hei kan hnam eh keimahni unau te rawn pem tur chungchangah te boruak thar te kan hre zel ta a. A chuanin hetiang hrang hrang eh bo chanchin duhawm tak takin a kan eh min hual vel lai a nia a lawmawm a. Chuanin Lalpa Pathian chu fakin awm se. Zanin vawiin tlai kan siur turah hi chuanin Pathian hnaih theih dan kan ti dawn nge? Khami a Pathian Pathian engtin nge kan hnaih theng a? Pathian hnaih tur hianin eng angin nge kan inbuah kan inbuatsaih kan inpuah chang? Keimahni lam atang hian eng thil hi nge kan kalsan tur te ni a? Eng thil hi nge kan chhawm tur ni ang tih ang chi kha khating lampang khan eng an luh chil deuh ta ila. A fiahna tih ang zawng te pawn a sawi theng a, hei keini hnam hi kan hriat tawngin Hodu atanga Mizoram atang leh Manipur atanga i khating vel atanga kal kan ni ta. A chuanin fiahna kan han tih ang chi kan ti nge Pathian hnaihna tur kawng kan khakhamim tena an lo sawi tam tak hi kan hriat miah loh hianin kan lo pal tlang a ni. Helaia inzirtirna helaia bo ve lem loh ho ina inzirtirna leh inkaihhruaina an ti a, awm dan tur nun dan tur an tih tam tak hi keini chuanin pianpui nu leh pa pi leh pu atanga chhawm ang hianin kan lo nei a ni tih hi. A hmasa berin hemi chungchang kan sawi dawn chuanin kan Pu Avrahama chungchangah khan han en ta ila. Kan Pu Avrahama chungchangah khanin Lalpa Pathianin ni e a fiahna sawm, fiahna hrang hrang sawm a paltlang tir zingah khanin han sawi dawn kan sawi dawn chuanin khang khami a fiahna ho kha Lalpa Pathian a hnaih theihna tur atana Lalpa Pathianin ka tana rinawm taka ding thei a ni em? Ka tan hianin Ni e, Pathian dik taka chu zawnga rilru kha mi dik, mi ngil leh thil tha tih duh mi leh dik taka thil ti duh mi ni vang khanin Lalpa Pathian khanin fiahna pe ta a. Khang fiahna ho kha a pal tlang chuanin amah khanin Lalpa Pathian hi a hnaih zel ta, a hnaih bak khan Lalpa Pathian khanin e ka tan hianin amah hi inpumpek tak zet a ni tih a a hriat tih chu Pathian a ni a, a hriang chu mahse duhthlanna keimahniin Pathian kan hnaih Ei a kawl mi dei Shamaim, khuch mi Irat Shamaim an tih ang deuh khanin thil engkim mai hi Pathian atanga rawn chhuak kan hausak leh hausak loh tur engkim mai Pathian atanga i duan lawk sa a ni, awm lawk eng lo ni tih pakhat tih chauh lo thung. Chu enge kan tih chuanin Irat Shamaim kan tih Pathian kan ṭihna chungchang hi Pathian kan hnaih leh hnaih loh ama ama rawn kan enge engangin nge Pathian thu kan awi leh awi loh tih kha chu keimahni kutah keimahni thuthlukna kan duhthlanna engkhat a ni an tih ang deuh khanin Kha kha kan pu avang chungchangah pawh khan kan englo kan hmu ta a. A chuanin khang a fiahna Lalpa Pathianin a a pek fiahna kan ti dawn nge khami kawng a kawh hmuh ah khanin harsatna dinhmun harsa tak tak a pal tlang zing a pal a pal tlang ho khan ngaihtuah ta ila. Pa in atanga chhuak tura tia ram a pianna ram atanga chhuak tur te fapa hlan tih te a thil tam tak mai kha e fiahna pal tlang ta mahse hneh tawh takin kan pu avang kha chuan a pal tlang a ni tih kan hria a ni. Khang fiahna ho zawng zawng kha amah kha chumi bik a nihna pawh a e a ni ang a, kan pu Juda min thlahtu bul a nihna pawh a ni ta reng ta ang. Kha thil a chakna pawh a kha a chakna a a neih pawh kha mi pangngai aia thil enge khating ang kha chu mi bik an ni a tih tia sawi tur a ni ta. A chuanin keini ho hi kan en chuanin ram thianghlim kan thlen hma leh helai kan thlen hnu pawh hianin sakhuana lama inhmang lo ber pawh hianin keimahni nunah hianin Benemese tena kan kan neih hlut deuh pakhat chu aia upa te zah thiamna kan ti dawn nge hemi mi thuhnuai rawlh thei deuh hi kan nei a nih chu. A van sual ve, va luh lul ve, ai upa zah lo hle mai kan tih ho tak ngial pawh hianin eng emawni thuhnuai rawlhna eng emawni anmahni hianin han hmuh thei mai pawh hianin va zir chian pawh ngai lo hianin kan nei a ni. Heng te hi thil ropui thil hlu lutuk a ni ta a. Ih amaherawh chu thil tam takah khanin tlukna kan nei kan nei thin ta a, fiahna kaltlang zawh lo te kan lo nei thin ta a. Khang ang kha kan inzirna tur leh hma kan sawnna tur chu lo ni ta a. Kan en chuanin Genesis bung sawm pahnihna kan en chuanin Prasad lek lehkha kha niin ka hria. Kan en chuan kan Pu Avrahama kha a pianna ram ata chhuak chhuak tu in Lalpa Pathian chuanin a hrilh ta. Khatah khanin lek lehkha lek lehkha tih chu lek lek kan tih chuan kal rawh tih nang a ni ta. Kan ti a hei thu pe aw a lo ni ta. Lek kan tih chuanin kal rawh ram kala entir tur che ramah chuanin lamah chuan kal rawh tih kha tawk mai lo em ni? Ngatinge leh lekha chu a tawngkam chuang chuan eng a nih chu tiraw? A chuanin khalai khanin kan khaming ten a hrilhfiahna an pek ah chuanin lek leh atzmeiha an ti a, i tan nangma tan kal rawh, nangma tan chhuak rawh, enge nangma tan a tih chu tih chuanin nang chuanin Pathian dik tak i zawng a, rilru dik tak leh rilru thianghlim tak i pu a, min rawn hnaih si siamtu Lalpa Pathian chu i zawng a, min rawn hnaih i duh a, chu i thinlungina a kawhhmuh kawng dik, i thinlung dik tak i putna chhungril nunina a kawhhmuhna zawnah che khanin ngil takin kal la, Chumi chu chumi a nangma awm anga nangma nun dan dik taka i nun theihna tur atan khanin chhuak rawh. A chhan chu i laichin te kha milem Pathian bia ni a pa te raka te chuanin hang rama lal te kha Nimrod a ni ta a chu Nimrod Nimrod a te chu Pathian laka tanga hel kan ti ang kan tih pa kha lo ni ta. Khating khawpa misual leh khating ho laka ta kha chhuak la ram hmun kan khang ho nunina tihbuai lohna ram a ramah che khanin I nun dik tak i lan chhuah, i par chhuah tir theihna hmun tur lamah khan i tan chuanin chhuak rawh tia thupekna a ni a tiin lehkha a tih kher a nachhan a kha hrilhfiahna a rawn pe ta. An Torah hi kan hriat tawng khanin hei a mal te te hianin i awmzia nei vek a, chhan a nei vek a ti a ni ta. A inrem dan ringawt pawh hianin chhan a nei a ti a ni ta. Chuvang chuanin khatiang ang i inziak khan ang maia en liam kha a ni ngai lo ta. Chu chu hrilhfiahna pakhat a ni ta, hrilhfiahna dang pawh a awm tho ang a. Lehkha a ti a belh kher nasa kha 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 nia tiin hrilhfiahna tawi te kan han nei ta. Chuan khami khami changa kan en chuanin khami tlar pheia kan ti dawn nge khami i englo kan en chuanin lek lehkha mi arche kha umi molade umi molad te kha umi beit avi kha el arch asher are are kha ti ni ta. An Mizo tawnga kan chhiar kan englo kan dah dawn chuanin i ram lam ata leh i laichin te ho zi zing ata i pa in ata chhuak chhuak la ram ka la entir tur che lamah chuan kal rawh ti ni ta a. Chu chu Bereshit bung 12 chang khatna leh chang hnihna vel kha a ni ta. A chuanin a thuziak kan en chuanin Mizo tawng phei chuan a chiang alawm. Chu i ram lam ata leh i laichin te ho zing ata leh i pa in ata chhuak la, chu a chiang a nih chu. A awmna hmun ata leh a pianna hmun a pa te leh a khua te chhuahsan a, ram a entir tur lamah khanin kal rawh tih Lalpa Pathianin thupek a pe ta a, chiang a chiang a chiang ta a. Amaherawh chu chik zawka kan ngaihtuah chuanin khamim te chuanin hianin an sawi ta, chik zawkin han ngaihtuah chin teh ang tia tin an dah ta. Anih chuanin i ram a ti ta ang chu pakhatnaah chuanin. Ram han tih chuanin a ram ata kha chhuak a nih chuanin a in ata pawh chhuak anga a pianna khua pawh chu chhuahsan ang tih chu chiang sa a nih chu kan ngaihtuah chuanin ai chuan ngati nge i pianna hmun leh a pa in in kha la belh a la belh kher tih kha zawhna awm a lo ni ta a a chuanin kha kha a nih loh pawn khatiang lo zawng pawh khan a sawi thei lawm chu a letling zawng khan a dah thei a dah khanin a inrem zawk lo em ni tiraw I pa in a ta leh i khua a ta leh i piah a i ram a ta kha chhuak rawh ti dawn ta se dik zawk mai lo mi. I ram a ta chhuak la, chutah i pianna khua atangin chhuak la, i pa in atangin chhuak rawh tih kha chu a inrem dan pawh kha han en chuanin a dik lo zawnga inziak ang hu khan a lang a nih chu. Khazal te chuanin hrilhfiahna an pekah chuanin mi arche kha an tia Pathian kan hnaih dawn chuanin Lalpa Pathian kan va hnaih dawn a, Lalpa Pathian hnaih tih awmzia chu keimahni kan awm dan, keimahni nun dan atanga thlarau lampang rukhani, thlarau lampanga intihsan, intihchak kan duh chuanin chu chu a kalphung tur a ni e. Kha kha a kalphung a indawt dan tur, a awm dan tur chu ni e tiin hrilhfiahna an pe ta. Chu chu enge kan tih chuanin mi arche kha i ram ata chhuak rawh tih chuan Eretz kan tih chu khawvel sawina a ni ta. Chu ram kan tih chuan khawvel sawina a nih chu. Entir nanin khawvel kan tih chuan khawvel, kei keini Mizo tawng kan han sawi chuan khawvel kan tih chuan hemi khawvel pum pui hi kan han huam tir a. Amaherawh chu khawvel thil kan tih ve thung erawh kha chuanin hei khawvel thil sum leh pai engkim mai nawmchenna kan tih heng khawvel kan ei in leh lo engkim mai hi khawvel thil chu lo ni ta a. Chu chu khawvel thil kha kha a huam a huam tel ta tih a ti ti a ni ta. Lalpa Pathian kan hnaih kan hnaihna tur atan chuanin he khawvel thil keimahnia min hnuk hniamtu, enge min hnuk hniamtu kan nitin nunah hian han en ta ila. Pakhatna chuanin ram thianghlim kan thleng ta a, a chuanin ulpan te kan han kal ta a, he khawvela nun dan, awm dan, kalphung ram changkang zawka an awm dan, khawsak dan, an ei leh in te, a sum leh pai hnathawh dan engkim kan han hmu ta, an thil neih a inchei dan, an khawsazia, an tawngkam zawng zawng kan han hmu ta a. A chuanin lai kan kalsan ho ram ai khanin a lo changkang zawk ta a. Kan kalsan rama Mizoram haw dua kan neih phak lo tha tha te kan han nei ta a. A kawng leh lamah chuan khawvel thil malsawmna leh khawvel thila changkanna chu ni tehna meuh mai khang thil kha. Amaherawhchu Kan han chhut chian chuanin khang kan thil nei leh nun dan phung, nun dan thara kan tih kha Pathian lama min hnaih, Pathian lama min pawt hnaitu zawk ni lo khanin min hlat tirtu zawk han kan hmang ta thin a ni. Chu chu khang khawvel thi lo kha enge kan tih chuanin aw du India ramah chuan kan neih kan neih lo chu duh piangin laptop kan nei lo, duh piangin TV kan smart TV kan nei thei lo a, internet pawh duh piang kan nei thei lo va, computer pawh kan nei thei lo ta chu zu pawh duh hun a in tur pawh kan nei lo, tin hnathawh tur pawh kha duh hun hun a hnathawh tur pawh kan nei lo, sorkar hna te a thawh thawh tawp te a ni lo chuanin Khatiang ang kha kan eng eng lo ni ta. Amaherawhchu helai rama kan tum khami kan pianna ram kan kalsan a, helai ram thar kan tumna chhan chu enge tih chuan a bul bal tak chu sakhuana leh Lalpa Pathian thu vanga kal kan ni kan ti ni chu. Chu Lalpa Pathian thu vang kal ni si khanin helaia tuifim thal tur zawh thal thal tura kal zawk khanin a bula tuinu zawk kha kan zuk thal ta ang kha lo ni ta. Pu Zoramthanga tehkhin na ang deuh hrekin. Chumi awmzia chu enge tih chuanin kan awm dan lo tur zawkah khanin keimahni khanin rilru leh ngaihtuahna leh kan thil tih theihna kan chakna zawng zawng zawkah kha kan kan pe ta a. Chu chuanin a ram a ramah khanin sakhuana leh Pathian thu lama invawrh chho ta lo chuanin khang khawvel thil khan min hnuk hniam min pawt hniam ta a ni. Chung chu chung chu Eretz a tih chuan khang khang khawvel thil kha ni e sum leh pai chu thawh chhuah tur alawm. Zu pawh kan inang chu a nih loh, iaiin pawh kan inang chu a nih loh a nih loh pawn nupui pasal pawh kan innei ang a, chuanin motor in leh lo te pawh kan ngaihtuah ang chu. Amaherawh chu khang kha kan khawvel kan tisa mamawh keimahni na kan phak tawk baka thil enge duhamna khan min rawn tlak buak tawh thin avang khanin khang thil avang khanin enge za ka nei chuan zahnih ka nei duhna khan amaw a nih loh chuanin tunkar tawpa red label in duh chuan ka in chuan thla leh ah chuanin green label black label tiraw whisky ah pawh khatiang ang deuh khanin tum sa a tha lo zawng pawh khan sanna kha kan kan eng lo ta kha kha keimahni ah khanin tikhanin kan kal kan kal a kan hriat loh hlan khanin khutah kan lo chhuk thla tawh thin a ni. Chung khawvel thil ho atang chuanin i inla hrang tur a ni. Chumi khawvel atanga i inlak hran loh chuanin Lalpa Pathian lama thlarau lama sanna tak tak kha i nei thei ngai lo vang tih a khamim ten min zirtirna chu lo ni ta. Chu chu arche kha i ram ram ata i chhuak tur a ni tih kha he khawvel thil khawvel thil leh khawvel khawvel nawmsip bawlna te he khawvel hausakna leh he khawvel thil engkim mai keimahni Pathian lam atanga Pathian lam pang a min hnuk hniamtu zawng zawng laka ta kha kan inthiar fihlim tur a ni khawvel thilah khanin. Ni e, hna ka thawk a, dar dar sarih thleng hna ka thawh chuanin tehkhin nan dar sarih thleng hna ka thawh chuanin siur ka kal peih lo, ka inkhawm thei lo, ka chau ka ti ni chuan chu chu ka thil tia chu dar sarih thleng i thawh lo pawh khan i inchawm zo lawm, in nupa in hna nupa hna kan thawh in chhungkhurah pakhat chauh hna thawk an awm pawn a inchawm zo lawm, keimahni hnamah hi chuan tumah expenditure sang tak leh millionaire ho anga nung kan awm lo nih chu a hlawh dan thil man engkim kan in kan kan hre vek a. Kan sum hman dan pawh ei a tlangpui chuanin kan hnam bikah chuan kan in kan hria a ni. Kha khatiang ang kha a ni ta. Chuvang chuanin khatiang anga mi ina a Pathian lama ta i hnuk hniamtu atanga in nge chhuah duhna thinlung a nei lova maw chhuah a tum si loh chuan Pathian hnaih kha thil theih lo a ni. A daltu chu khawvel thil kha khang sum leh pai hausakna te, zu leh sa te, khang thil kha a nih miau vang khan khang kha eng e a kalsan phawt a ngai a ni. Khatiang a kalsan loh chuanin ni e, Shabbat ni pawh a nihna tur angin kan hmang thei lo ta. Shabbat ni ah pawh kar tluana zir tawp thlenga chawl miah lo a hnan thawh chuanin Shabbat tuk thawh chu e a taksa khan a thlin lo mai ni chu, a mu tlang mai ni chu. Chu Shabbat ni pawh ser tur ang pawn a ser lo, chu chuan min hnuk hniam a ni, chu chuan min ti chak lo ni tia khang thil kha keimah nihna kan kalsan a kha engkim mai kha kalsan hna thawh lo tur tihna a ni lo, hna kan thawk ang chu mahse a chin tawk a awm tawk a kha keimahni taksaina zawh tawk a kha Pathian thu lamah pawh min hnuk hniam lo tur tawk a kha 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 keimahni-na kan rel thiam a kha tiang anga kan inthiar film khawvel laka ta kan duhamna lutuk leh keimahni-na khatiang ang nun kan neih kha kan kalsan tur a ni. Chu chu Eretz me arche kha i ram ata i i i a ti a ti a ti khami uat bik hrilhfiahna Khazal tena hrilhfiahna rawn a rawn pek a chu lo ni ta ang. Tah chuanin u mi mawlat kha tih tih kha i pianna ram ata tih kha a ni ta. I pianna ram han tih khanin i i pianna hmun khua kha han ti a tih ang zawng khan a sawi thei ang a. Chuan chu ram ram tih khanin i a englo ta. I pianna hmun ata tih kha chuan a khua a khaw bil bik a kha va sawi thei ang a. Kha kha enge tih chuanin a hrilhfiahna pakhatah chuanin kan pianna hmun te kan awmna khua kha khami kha i mi fel lo mi tha lo an awmna ni a tia chhuahsan emaw va pem bosan lampang kha a tum a thil tum ber a ni lo ta. Hemi na tum ber a chu entir nanin mi kan chheh vel a mite hi kan kan veng hi hei naupang Galil hi tehkhinna tha deuh a ni ta kan khawvelah hian ni ta Russian leh Arab ho hi an tam em em ta an tawngkawm te khawvel hei han inhnial vel amaw hei mi an lo hmusit ve ta a hei kan hmel te a lo danglam avang hianin hei an tawngkam te hi an duh chhe em em a nih chu amaw hnathawhna hmunah te pawh lo ni ta se khatiang ang nungchang tha lo ang chi kha khatiang ang nitina kan hmuh phak leh enge kan va kawm nel theih kan hnathawhna hmunah pawh ni se anmahni ho nena nungchang tha entir nanin keinina an chhiang kan ngaih pawh kha anni chuanin tawngkam tual leng pangngai khan hmang mai Khatiang ang ho awmna hmun ata kha inthiar fihlim rawh. Chu chu kan awmna hmun a ni ta a ni. Kan chenna hmun. Khang ho kha va hnaih suh. Khang ho laka ta kha inthiar fihlim rawh. A chhan chu khang ho anga i va kawm hnaih a, khang ho kha i va hnaih chuanin chu anmahnina i ragila thil pangngai anga nun dan phung pangngai anga heta an che lo anga kan ngaih leh tawngkam che pui pui pawh pangngai anga an ngaih tawh chuanin inbiakna pangngai tawngkam pangngai ngai tawh ho khatiang nungchang ho i va hnaih chuanin Chu chuan nangma nunah khanin thil tha ni loin thil chhia kha a rawn tuh lut ang a, chu chuanin Pathian i thlarau thil la thlarau lama i enge i sanna pawh lo sang deuh pawh ni la a pawt hniam vat mai dawn che a ni tih kha a sawina a ni bawk ta a. Khang ho laka ta kha kan inthiar fihlim tur a ni. Russian ho te kan va kawm a, i hei nupui pasala inneih pawlh te emaw ngaihzawng a va neih te emaw I khang kha kan tih tur a ni lo tihna a nih chu. A chhan chu ser leh sang an nei lo ni chuan kan hre vek ta a. Chuan Arab ho te chu Arab Arab ho te khating chiah khan lo ni bawk ta a. Khating ang nun, khating ang mi kan chheh vel a mi ho, khang ho laka ta kha i inthiar fihlim tur a ni. Khang ho laka ta kha i inla hrang tur a ni. An ni an ni tawng ang leh an ni nun dan leh an ni awm dan ang khan nang chu i awm ve tur a ni lo. Khang ho laka ta kha inthiar fihlim la, inzawmna, inkungkaihna kha neih su. A chuti lo chu in nun dan leh nangmahni chhungrila Pathian duhna in lo nei ve, in lo nei ve te pawh kha khang ho avang khanin i chhut chain a awm ang a. Lalpa Pathian hian in inzawmna kha a hla tulh tulh ang a, nakinah chuanin anni ang ho ang khanin i enge ransa ang maiin pawisak pawh nei lovin a mawser leh sang pawh nei lovin inkhawsa mai ang tih kha a ni ta. Chuvang chuanin anni ho hna pawh kan lo thawk ho a ni thei e. Tah chuanin a nih loh pawn kan lo inthenawm khawven kan thenawm khawven kha chu sawi ngai lo ta kan hre ta. Khawlaiah pawh kan lo kal ang, kan lo inhau palh pawh lo ni a lo ni mai thei a. Inhnaih theihna, inkungkaih theihna tam tak kha awm a nih chu vawinia hianin kan hria ang a. Khang ho kha, i khang ho laka tah kha inthiar fihlim rawh tih a ni ta. A chhan chu keini chu Pathianina ama hnam bik tur atana hnam zawng zawng laka ta tiraw? E min min thlang chhuak tu kha ni vangin anni ho awm dan leh anni ho nun dan kha chu Pathian fate awm dan tur an lo tih te Am Israel te awm dan tur an lo tih kha kan inhriat a ngai ta. Chumi chu helaia i pianna hmun tia a rawn sawi kha kha khan a rawn entir bawk e tih a ni ta. Chuvang chuanin tehkhinna han keimahni khua kha a remchang bawk ta. A chhan chu Zentail kan ti dawn nge heng hnam dang leh ser leh sang nei lo hian tam em ta. Anmahni nun dan, awm dan, chezia leh khawlai an tawngkam ang zawng zawng kha khang ho kha kan copy lo a, kan chhawm loh kha leh kan va hnaih loh a kha kan tan chuanin enge invenna tha tak a ni dawn i tih kha hre bawk ta ila. A chuan chu chu a hrilhfiahna tih chu a tawiin kan siur hi a sei hun kan englo kan ren ve deuh lo chuanin a han pawh sei theih tho chu ni ta a, amaherawhchu pawh sei lo khan kha nichinah khan khami kha i pianna hmun ata tih kha an duh tawk leh ta ila. Chuan a tawpah a tawp han ti ila, Umi beit aviha a ti ta a, i pa in a ta tih kha. I pa in a ta i chhuak tur a ni. I pa in a ta kha i i atangin i chhuak tur a ni tih kha a lo ni ta. An ngaihtuah chuanin i pa in a ta tih kha ni e, ani kha chu i Abrahama kha chu a hunlai khan a pa kha chu milem Pathian bia a ni ta a. Chuan ani chuan Pathian dik taka zawng a, tichuanin i khami atang khanin a pa in ta kha chhuak tur a ni mai lo ami tih kha a ni ta. Chuan Khazal te chuan hemi hian eng nge entir? Nu leh pa chawimawi te chu Torah chuan a inziak bawk sia. I nu leh i nu leh pa chawimawi rawh a ti ta a, lawm an pawh kha pek nghal tur a ni che a, khawvelah hian lehah hian i dam reng tih kan a ni ta. Thusawm pekah pawn a lang a ni chu. A chuanin Khazal te chuan hei hi engting engting a kalpui tur nge hian enge a entir tih kha hrilhfiahna rawn pekah chuanin kan nu leh kan pa te Kan chhut chuan kan chhut chuan mihring hi famkim loa din leh siam kan lo ni ta a. Chung famkim loa din siam kan nihna kawngah chuanin kan nun hi enge dik takin leh ngil takin tha takin kan hmang kan dam chhung zawng hian kan hmang vek kan kan hmang kan hmang lo vek a ni ti ta zawk ila tiraw. Hmang kan awm lo ta a, sualna nei lo pawh kan awm lo ta a. Chu chu i nu leh pa ina ta i chhuak tur a ni a tih khan enge a entir kan tih chuanin ka nu leh ka pa nun dan tha lo ho kha. Ka entawn tur a ni lo. I entawn tur a ni lo. Chu chu thlarau lama i Lalpa Pathian i hnaihna tur kawnga thil pawimawh tak a ni tih ni ta a ni. A chhan eng nge tih chuan i nu leh ka nu leh ka pa khan ni e, i an tet te atang khanin an ni pawn an nu leh pa atang khan thil chhawm tam tak an lo neng a, tha pawh nia tha lo pawh ni se. Khang an nungchang tha ho leh an nungchang tha Khang entawn tur ngawih ngawih ho kha chu ka entawn tur a ni, ka chhawm tur a ni. Amaherawh chu khang an nungchang tha lo kan ti dawn nge, thil tha lo ho ah kha chu i kalsan tur a ni, i nu leh pa nun atang khanin nang chuanin chhungkaw thar i din tur a ni tihna a ni e, tiin hrilhfiahna a rawn pe ta a. A chhan chu khawvel mithiam tena Hei scientist ho ina an chhutna ah chuanin enge kan tih chuanin nu leh pa inchhungkhura inhau thin ho hi hei inturuia inhau te buaina siam te thlak ching ho te eng inhau hleka kut inthlak tawn mai amaw englai pawh inhauh inpeih reng nu leh pa ang ang chi te chhungkua a buaina nei reng khatiang chhungkua nu leh pa khatiang mi ze nei khatiang ang mi ho fa te khanin an fate an fate i kha nupui pasal pawh rawn nei ta se khatianga buaina buaina nei chhungkua kha an ni duh lutuk a ni tih tih kha scientist mithiam ho ina an phut englo chu lo ni ta ti chu khawvel thila inkaihhruaina inchhungkhura inkaihhruaina tur ei tam tak a awm a ni chu a sap ho pawn an nei nga Kristian pawn Mizoram ah pawh kan nei ta inchhungkhur inkaihhruaina tur hrang hrang an nei ta khang ho ah pawh khawvel mite an hmuh dan chu ni ta. Nu leh pa an lo that lo a, nu leh pa zuin mi leh a inhau buan buan mi te emaw a ni lo leh ding mi chuanin an rawn an fate an rawn than len a, an faten nupui pasal te an neih an neih hunah khan khatiang ang deuh chiah khan an nu leh pa te atang khan thil tha lo kha an nunah khan hergel gil anga ngaia an lo neih tawh kha Khatiang kha an nu leh an pasal, an nupui pasal te chungah khan lan tir mai kha an hreh thin lo ni tih a ni ta. An than hnan miau vang khanin. Chumi ni vang chuanin khu inchhungkhurah hianin keimah leh ka nupui inkara kan inhauhna te hi chu ka fatena an hriat kha hrisel lo tihna a ni chu pakhatna chuanin a hrisel lo ta a. Kan inhauh dawn pawn ni e, mihring kan ni a, keipawh pa ka ni a, nupui nei ka ni a, fa panga Baruch Hashem ka nei ta a. A chuanin nangni pawh chutiang tho chu upa upa hei i upa lampang pension dawn dawn tawh te i ni ta, pension tawh te pawh in nia. Khatiang ang in nunah khanin nupa inhauh kha chu lo thei lo a ni, khawvel thil ken a nih chu. Amaherawh chu khang kha a hun leh a hmun ka thiar thiam kha ngai ta. Ka fa hi la rawn thang tur tunah hian la insiam mek, an taksa pawh la puitling lo an ni. A chuan an tisa pawh la puitling lo, an ngaihtuahna pawh la puitling lo, thil tha thil chhia pawh la thlir thiam lo te an ni ta. Ani chuan vawinia ka hau kan ka nu an hmuh laia ka hau a, ka vin a maw, ka vuak a maw, kan pa kha chutiang chuanin remchang chang ka khawn a maw a ni lo leh ka hun tur tur mai chuanin ka ka fate ka fanu ka fapa ten an hmuh chuanin chu an nunah khan kha an than let nan ta a chuanin nupui pasal an neih hunah khan khating ang mai khan an ni pawh khan chhunzawm ta nu leh an pa tang khanin chuanin lohna tam tak kha teng ta nupa inthenna te a chuanin inchhungkhurah khanin kan fate pawh khanin mi an phak tur ang pawh khan an phak lo inkil tawihna ten nei thin a ni kan fate hianin kan hria duh chuan entir nanin nupa inhau, nupa intihbuai ching fate chuanin kha kha thian ho zingah pawh an inkawm thin mahse eng emaw ni inkiltuina, inkiltawihna, inthlahrunna te an tet lai khan an nei ta. Amaherawh chu an rawn len hunah khan khatinga mi ngawi tawi viau emaw tih loh khanin nupui fanau te emaw pasal fanau te chungah khanin ram taka rorel kha an ching leh lawi si ni. Khatiang ang kha kan fate khanin kan nu leh kan pate atanga kan hmuh kan nitin nuna phei kan hmuh chuanin kha kha lo copy emaw lo englo mai kha i an nun anga lo nun mai kha thil awlsam a ni ta. Chung ang sualna laka ta, chung ang i nu leh i pa ina awm dan tha lo, nungchang tha lo a lo neih ho a kha, khang ho kha i kalsan tur a ni e, tihna a ni e tiin Khazal te chuan inhrilhfiahna an rawn pe ta a. Chung chu Lalpa Pathian kan kan hnaih theihna tur kan hnaih theihna tur kawng hrang hranga helaia tlar khat tea i an rawn sawi kan ti dawng e i kan en chuanin i helaia kan chhiar ang khanin i ram lam ata leh enge i pianna ram leh i i nu leh i pa i na tangin chhuak la ram kala entir tur lamah chuan kal rawh kha mi ang lo te kha tawi a tawi te a zal ten a hrilhfiahna an rawn pek an rawn chhawp chhuah kha mi hmanga i hrilhfiahna kan rawn englo a word by word deuh a han hrilhfiahna ang chi maw a kha a ni ta. Chuvang chuanin hei hi keimahni pawna kan entawn kan huap ramana Lalpa Pathian a hnaihna tur atana Lalpa Pathian lam kawng a sialna tur atana Pathian a hnaih theihna tura a khawvel thila a kalsan dana kha a indawt a rawn tarlanna kha lo ni ta. Chu chu ani khanin ani chuan Pathian hnaih khan a hlawhtling ta em? Kan pu Abrahama kha kan tih chu a ni. Hlawhtling e tiraw? Juda hnam, keimahni Yahudim, Am Israel hnam rawn chhuahna bulpui bulpui ber chu ani kha lo ni ta, chu hlawhtlin zia chu. Chu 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 chumi atang chuan ani chuanin Ichhak a nei, Ichhak chuan Yaakov a nei, Yaakov atang chuanin hnam 12 te an rawn chhuak ta a ti. Chuanin Am nihna kha nei sawn nihna kha a rawn piang chhuak ta a ni. Chu chu rawn chu chu a hlawhtlinna leh a hlawh chu vawiin ni thleng hian Torah neiin, Torah dawngin hei nun nun dan tha, nungchang mawi, awm dan dik, kal dan dik tiin nitin vawi thum Lalpa Pathian hnenah pawh kan la tawngtai bawk ta. Khatiang ang zawng zawng bakah khanin chu kan Pu Avrahama kan Pu Avrahamana khatiang ang thil a lo tih tawh a, khatiang ang nun kha a lo kalpui tawh avang khan a hlawhtlinna chu vawiin niah chuan keini chuan kan lo hmu ta. Chu chu vawinia pawh keimahni mimal nun helaia vawinia a tu leh a fa Avrahama thlah la kal zel te pawna Lalpa Pathian hnaih duhna tak tak thinlung, Lalpa Pathian hnaih kan tum tumna tak tak thinlung kan neih chuanin hetiang ang nun dan, hetiang ang hianin kan kal kan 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 kal ve tur a ni. Pakhatnaah chuanin he khawvel thila Pathian thua min min hnuk hniamtu zu leh sa nge nianga, mipat hmeichhiatna nge nianga, a ni lo leh sum leh pai nge nianga, a ni lo leh enge Khang khawvel thila min hnuk buaitu leh min tibuai em em tute kha kan kan inthiar filhim a ngai ta a. A pahnihnaah chuanin kan chhehvela mite mizia tha lo tak tak te leh nungchang tha lo te, tawngkam tha lo tak tak hmang thin te khang ho laka tah kha kan inthiar filhim a lo ngai bawk ta a. Chuanin a pathumnaah chuanin Kan nu leh kan pa min hringtute ngei pawh ni rawh se, kan za e, ni e, an anmahni chu zahna kan lantir e. Amaherawh chu an nungchanga entawn tlak loh leh anmahni nuna thil tha lo ho kha kan chhawm kha kan tih tur a ni lo va, kan chhawm lo ni lovin kha kha kan inneih kan len hnuah pawh i khamim te phei chu a ni. Hetia rilru a a ka nu leh ka pa awm dan hi a tha lo ho chu ka chhawm lo ang ti a i sawi ngaihtuahna ringawt pawh tawk lo e, sawi sawi chhuah ngei tur ni. Ka nu leh ka pa nun dan tha lo ho hi ang hianin ka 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 nung ve lo ang tia kan sawi chhuak hial tur a ni an ti hial a ni. Chu rilru a ngheh zawk nan pawh a ni ta. Chu chu kan kal dan tur leh Pathian kan hnaihna tur atana thil pawimawh lo ni ta. Chutinga kan kal a nih chuanin, chutinga kan ti nih chuanin, thinlung taka kan tih chuan Pathian puihna zah zarah khanin kan Pu Avramana helaia hnam min lo din tawh ang khan keini pawn e kan tih tur tih chuanin keimah atang khanin ka tu leh ka fate kha Pathian ṭih mi ah Pathian duhzawng timi leh Pathian duhzawnga awm thin miah khanin kan lo siam thei dawn a ni tih kha chiang takin a lang ta a. Chuvang chuanin khatiang ang kha inzirtirna tur dik leh Pathian kan pan dan tur kawng dik a ni a tiin Khazal te chuan kawhhmuhna min lo nei sak ta a. Chu chu enge tawitein vawiin tlai kan siur chu kan tlemin kan pawt tawi deuh mai ang a. Khami chinah khan kan duh tawk ang a, kan sawi sual te emaw, kan ti dik lo palh te emaw, a e kan e khatiang anga lo awm chuan Lalpa Pathianin min ngaidam sela tin a mimal ang zawng pawh khanin tinga ngaihdan emaw rilru tihnat te kan lo neih chuanin ngaihdam kan dil nghal ka dil nghal bawk cheu a. A chuanin china Uichhakana a rawn sawi ang khanin kha eng kan siur te hi e thil tha thil dik emaw Pathian thu duhzawng kan lo sawi chhuah te awm chuan khang ho dam lo te leh e natna khuma mu mek te an lo dam theihna atan A chuanin khami chenah khanin kan duh tawk oi zanin kan sur chu duh tawk ang aw. Chuan ngaithla zawng zawng te in zavai chungah Tadaraba ka lawm lutuk e.